Nui, Kohhran group ah leh kan yma group ah khan post han siam teh. Enge ka post anga? Ka hrilh dawn che lawm, lo type rawh. Pu Zara damlo pawh ziaawm lam a pan ve deuh tawh e. Tukinah khan kan pa in a zuk kan a cheng zanga nen. Pu Zara te chhungkua sum an lo neih loh lai tak a ni si a. Kan pa pawh Pathian van tirh koh i ni e an lo ti hial a ni. Kan pa thil tih fin thlak tak hian kan veng chhunga mi fing leh remhria te, mi thil phal zawk te fin chhuah se ka ti hle mai. A va zah thlak aw ve, mahni thil tih that te post chu i ni dawn mi? I kan thil tih that te tunlai keimahni thil tih that kan post loin tunge min rawn post sak sak ang, keimahni kan post zel a ngai lo an ti khan i post loh chuanin Pu Rama te an nupui ten an rawn post leng a, upa thlan leh dawnah min leh pel daih mai ang, kha kha i post thiam a ngai alawm, cheng zanga nen tih kha type tel kher rawh aw. Bawlhhlawh ho kha pick up ah hlang ula, khawtim hnuah saw Pu Malsawma te kawmthlang kawngkawi zau lai khan va bun mai rawh u, chutiang buaina tur awm hleinem. Mahse Pu chu te chu va hnai vai mah mah awm ve. A a ho lutuk hnai vai tih te chu. Zan thim hnu in lawt anga, aw, tlai in lawt anga zan thim hnu in tlan phei anga, light in off anga, Pu Malsawm te kawm thlang zau lai khan in va bun rui anga tawk a ni mai a, tuman an rawn hre dawn tawh hleinem tunge peih tih kha. Kei in khawtlang group lampangah helai kawng sir taka bawlhhlawh peihtu hi tunge ni khawtlang zah lohna a ni tih vel ka lo post anga, a fel leh vek mai dawn lo. A ho lutuk chu ting mai sum tam tak seng a khutah zuk peih ngai lo reng reng. E, awle awle, i Pi Zami khan i ekin uichhuahna kha kan tan a va ui duh awm ve te engtin nge kan tih dawn? Pi Zami chuan a rawn complain leh maw? Mahni pawh khan a sawi tawh a, saw teh saw hnar a fing riau mai engtia tih chi nge maw ni dawn leh tawh rawh Lalsai. A, eng lovin ti mai ang, a ui an rawn tih leh chuan maw? Ui hi chu boruak ah a nia thawh, boruak kan thunun thei hleinem. Pu pawhin boruak a thunun thei lo, lo ti mai rah. A, boruak te kan thunun thei hle a ni hleinem. Tin, englo hriat ve tur mai mai ah chuan maw Lalsai? Kan ek in ui te chu sawlai an mahni bawr vel te te bakin an sawi dawn lo. Nakinah keini chu khawtlang tan football club te tikhan Donation an rawn khawn leng a, sponsorship an rawn khawn leng a, kan lo sponsor deng a, ekin uite chanchinbu an chhuah ngai hleinem, a sponsor tu te kha alawm chanchinbu ah min chhuah leh dawn. Chuvangin kan ekin uite kha chu kan sponsorship in a nawt reh vek dawn, ngah mah ngaih loh tur boruak ah thu kan nei lo. Awle ni chu.